với ni April ni sam ni kum sang ni sam ni pakhat thole ni nia với in atang hian COVID-19 luar le awangin Mizoram sarkar chuan aizal kapila district ko pui ram ranga in ko kerna na sa jok khau jok kalpui le in khar khip chu ani de ubera ase tun ha anga in khar khip lum ang kha chu ani lo mi chuak thei po om tam motor tlem viau to ma se chuak thei neu na vero chu an da tam viau tho mai sigul pui kon atangin apar khatla tlan te de apar khatla katlam thei zela central railway office bul ka thenga voin April ni som ni kan ti ka nimin ni som pakwa khan covid positive hi som ko pakhat lai mo chu ani moya aturu le taw maya tin symptom nei ko an thanen tham viau le taw de kun din mona yan Mizoram covid positive samli zakwa som ko pama ani tawa chuan chu zinga samli zanga samli paruk chu dam thatakin chuati ran ni towa zali somthum pasari positive en kolmek an oma mi som pani an thito thum ani ya mi an om ne na fa se an tung pa nga ya kan nun da na chuan tlem fe zok to ani some rifles quarter ka ta ni khilai me ke Mishing so thayan tam wang a mani police hian mi an check lo rim maya so pal de nei lo tan po do chuan so thei mai te po a ang rum mai nimina khan covid positive mi som ko pakhat mu chuan ne ya chung te dan chuan covid positive mek hi zali samthum pasari an oma every saring othian mu chu tam khop maya mi zanga som ni pathum nge som ni pali mu chu anom to ni millennium center ran kha thap chatlang dor pon train chal chang chutla an katla na ai chuan mishing chuak wak chu an tabang reng kai hruai na ngai tu chuan SOP ngai tu chuan mizo fet pamma po interview tham anom tlat mai Mizorama kum sang ni som ni March ni som ni pani khan dana ta curfew ania chumi to March ni som ni pathum thawtan ni tangin Mizorama chuan total lockdown kalpitan ania May dilo March ni som ni pali sang ni som ni khan Mizorama covid positive na saber pu shruaya kha mu chuania ni kha ZMC a referral hospital unrei tak ni somdi panga chung vel en colony nuwa me ni kwa
mấy lịch qua khan đâm tới cái chùa cả thì chuan covid positive phải cả ẩm lâu đâu phẳng phẳng June đi khát mi som pani một số này khang hậu cả ai trong ở họ fake anh này ta trong khan covid positive một số anh ông chầu ta đều chặt chặt ra lockdown thế po khá to kiến phụ anh chầu dâu dễ đó nên cùng November thà khát chuông covid positive một số tầm per thà đi sáng khát chuông azat check cái lâu cái chuông tuần thà April sang ni som ni pakata hian ni som ni chungin mi sanga som ni pali mu chuan ni to tam khop mai cho na tin ni kuma mi te khachu ni kuma fripui ve mu chuan te khachu symptomatic anti symptom lang te kha an tam lutuk lawa tun tum ero hi chuan symptom lang an tam ta khop maya kan health fat ni kum te kha chuan symptom lang a piang kha chu ZMC an da deuh zela symptom nei na ho kha CCC ate in ko an nia tun nai roi chuan symptom lang an tam to ZMC son an leng to lo an leng lo in langa chu wang chuan symptom lang then khat tinga baza chu CCC lampanga epo an da to ni in lang kan health facility hian atin lo di alang reng maya tun din hon achuan tianga symptom an lang tam ping chuan chu wang chuan chipui hi chut cha fak anga ni kan ram kan that la na tan chut cha vat lo chuan kan buai zual tial don chat ani hetianga khopuya kan hai ko kirleri hi atol na chen te po amang ngai da nei nang lo thenga ei zan na lama han tur te po om lo thei ani lo wanga sarkar ho tu te po in an chak la wang ti ri la te ti relen kan ram din hun kal zel tu te kan an thung kal zer tu te mai tu in re tak chugen in khar khip pum lom ni lo deu anga han kal hi an rel ta ani mela trong trai na ne an fin na te po an dil ve in rin oma chu wang chuan mi puina kan pom thiam sam a thakop mai tin sipui do na hian sarkar malang na te kan khop that anga ya kan tan tlan anga ya ni dur tlang lampang panin katlan sawa bong ko na katlan so meka nikum December tha engam lai tang khan sipui ve a han tlaniam viawa mu chua po an tlem sota komin January February sawate March lama te po an tlem so viawa ma se April tha lama April tha tagina muze tachum maya to teng chu kan din manani kan in chet tiam tla nangai khop mai thalai ten kai sim hi lau lo mai la kan kai hian kan kai ani point har san kan tok lo ni theya ma se kai noi dang ani thina wang hian chu a boi thak lai taka di ti kan fiat tlan a thaw ve